Tunge i nih? Then hnihna. Ka nu leh lawmna kimin zingah kal mai rawh an tih laia ka lo aw ta mai lo kha ka inchhir tan ta viau mai. Ka khua te chu a sik tan hialin ka hria a. Khawkar kawng thui lutuk a awm tawh lova tlem chuan ka zia tan deuh a. Eng mi chiah nge maw ka phurh chu le? Khawkar kawng thui a awm lo ti ila sakawr hmui tuai tlang kan pel chho deuh chauh a ni a, sihphir kan la lut chho leh dawn a, chumi hnuah dur tlang Aizawl kan thleng chho dawn chauh a ni. Kan ngaihtuah a tlem chuan ka huphurh leh deuh a, ka ngaihtuah chian hian miin thlarau leh ramhuai phur te ka hmuh ka hriat reng reng hian A var hlir a inthuam. Sam tla nuaih mai leh mitmeng var deuh vek hi an phur tlangpui a, tin an rim chhe em em zel bawk a ni. Mahse kan ngaihtuah chin hian ka mi phurh hi a rim chhe hauh lo va, chuti hnekin a rim tui chem chem a, a perfume hman phei hi chu green tea nge mawni green leaf tih zawk a mawni Khatiang rim kha ni hialin ka hria a, a khawi ber nge ka hre chhuak zo tlat lo. A rim erawh hi chu ka hre tawh ngang, ka hre tawh tlat a ni. Hetiang rim hi chu theihnghilh mai mai harsa ka ti. Tin, a inthuamna pawh hi t-shirt sen a ha a, jeans jacket a ha leh thlap a, kekawr dum a ha a, a pheikhawk bun erawh chu ka ching chiah lo. Chutih ruala ka ngaihthat lohna erawh khawkar kawng thim lai kan rit viau zel hi ni. Mak ka ti a, sawifiah ngaihna pawh ka hre lo zawk hial a. Amaherawhchu hma lam pana tlan zel mai chu ka tan chuan a zia zawk ni ka hriat avangin kan tlanpui vawk vawk a ni a. Bike khalh chung chuan mi phurh ka nei, mi phurh ka nei tih hre reng chung chuan ngaih nuam lo deuh si chuan kan tlan chho ta vawk vawk a. Sihphir neih pawh kan thleng ta a, ka hlauhna pawh tlem chuan a zir tan leh deuh a. Khawchhung enga tlan ngang kan ni a, pangngai tak chuan kan tlan leh ta. Ka lawm viau a, chutih rual chuan a thim lai thlen leh mawlh chu ka hre a ni. Mahse tlan ve ta zel chuan inthlen loh theih ni hek lo le. Sihphir khua pawh kan pel leh ta a, Selesih kan thlen hma deuh chuan kawng chho awm tawh lo chuan tlem chuan min ti ral muang a, tin chu mai piahah chuan min ti thaw veng ve ni hian ka hria a ni. Selesih kan han lut a, Engmah hlauhthawn ang leh beisei lo ang chuan engmah thleng a awm leh chung lo va, kan han tlan chho leh kawng chho det kan han tlan hian kan rit leh deuh thin a. Chu erawh chu ngai a nei har ang reng khawp mai. Amaherawh chu engtin tin emaw chuan dur tlang chu kan thleng leh hram a. Ngaih pawh nuam tan a, rilru pawh thlamuang khawp mai. Dur tlang lei dan kan han pelh chuan ka thaw hui mai a. Ka hlauhna pawn zia lam a pan tan a, ka tlawm ngai ngang mai. Hlauh em em hi ka nei ngai lo sin mawle. Ka hlauh ber pawh ka hre lem lo a nia, tuna ka phurh mek hi a ni thei mai engem aw. Bike chu tlemin ka khalh zawi tan a, bawngkawn kan lut tan der tawh a. Ka rilru chuan ramhlun lamah nge tlan ila tha ang aw, chaltlang lamah tiin a inkhap mek a. Ka rilru a awm chuti keimah ka inzawh mai mai lai chuan ka mi phurh chu zawt ila tha zawk ang a, tin ani hi ramhlun lamah te kal lo duh mial takin tih ka rilru a awm a. Chutih lai chuan phurh ka la nei ngei tih ka hria a ni. Bawngkawn kan lut a, traffic point khatna kan han lut dawn chiah chu kan lehhawi a, khawi lamah nge tlan ila ka ti chiah chu. I khai aw, i hiu mak tak a ni. Ka mi phurh kha lo awm tawh reng reng lo. A va mak thin e aw. Chhuk turin khawiah mah kan ding bawk si lo. Tlan laiin zuang thla ni ta se ka hre ngei awm bawk si a. A va han mak tak em. Ka ding chat ringawt a, ka hnungah motor a awm lem lo a, ka van nei a ni. Chutih rual chuanin ka hmul thi te chu a ding sung sung a, a va han hrehawm ngai em. Engtin nge maw chhuk le? Engtik laiin nge maw chhuk le? Mi pangngai zan lo hi ka phur a ni lo maw? Mihring pangngai ni chiah lo hi ka phur a ni thei ngem? Traffic point ah chuan ka ding dawt a, ka tiril a khur der der mai. Eng thil nge ka chungah hian thleng ta le? Ka bike atang chuan ka chhuk a, ka chhuk tur pawh chu ka la khur hluk hluk thei a. Traffic point ah chuan ka thu a, ka rilru chu a tawngtai char char a, ka taksa khur chuan ziawm lama pan hleih thei lek lo. Mi veiva kan tam teh reng nen. Pakhat talin min han thut chilh se, han hrilh mai te pawh ka duh rum rum a. Mahse, mi veivak tam viau mahse ka lam pana rawn kal erawh an awm lo thung a. Ram hnu ram huai em ni aw ka phur tak le. Ka thinlung a va na tak em. A hming tal ka lo zawt lo a ni. Mi bulah sawi dawn ila an awih hian ka ring bawk si lo. Tin ram huai tui bur ka lo hmuam hmasa kher kher bawk nen min awihsak hian ka ring lo a ni. Minute nga vel a ni hial ang. Ka thu ta a, ka pangngai thei ngang lo a ni. Mahse ka ka kal a ngai, ka in luah ka thlen vat a, ka inngaihtuah te pawh ngai a ni. Tan leh tur chuan bike lam chu ka pan ta a, bike ka lawn tur chu ka hreh hle a. Mahse mi vei vak an tam em a, ka zia tan ta deuh. Ka mur chui chui hian ka hria a, ka hmul thi hi a ding sung sung bawk a. Ka taksa khur pawh chu zia lama pan deuh a, bike ah chuan ka lawn ta a. Kan ti nunga zawi muk chuan Chaltlang road lamah chuan ka tlan chho ta a. Ka kal thui, ka tlan thui telh telh a, ka hlau telh telh thung si. Mak tak a ni. Ka in luah chu ka thleng ta a, in ka thlen dan chiah hi mumal hian ka hre miah lo nia. Zan dar sawm leh minute nga chiah a ni a, inthlak ta lo chuan ka mu hmiah mai. Ka khua sikin ka hria a, ka ri zai dah that. Ka la chhuak a, sin thuah ka tum a. Khumah chuan ka va fai nawk khum khum chu ka va fai nawk nawk a, ka mu ta a. Mut pah chuan ka inngaihtuah nauh nauh a, ka rilru hi a va na tehlul em. Eng thil chiah nge ka tawn le? Ka harh hlawl a, ka sana bun lai chu kan en a, zan dar 22 leh minute sarih chiah a ni a. Choka lamah chuan thawm ka hre leh ta tlat mai. Cigarette ka ṭan a, ka fawp kawk kawk a, thawm lo awm chu fiah ka tum a. Ka cigarette chu ashtray ka hmuh mai lo vangin chhuatah chuan ka dah a. Thawh kan tum a, ka tho thei ta reng reng lo mai. Chutih lai tak chuan ka kawngka chu a inkhar ri thuai mai a, ka harh hlawl mai. Ka lo huh vek a, ka mu mang a lo ni. Ka sana bun lai chu ka en zui nghal a, zan dar 12 leh minute nga chiah a ni. Ka thu chhuak a, khum atang chuan thawh chhuah kan tum a. Cigarette rim ka hre ta tlat mai. Light ka on a, ka rei leh. Chhuatah chuan cigarette a chanve vel zuk tawh nia lang chu a lo khu vat vat mai a. Ka mit chu ka nui nawk nawk a, mahse ka mit vai zawng a ni hauh lo mai. Pawn lamah chuan ui a bauh chuah chuah mai a, ngaih hi a ngam zan thei lo. Ui bauh chuah chuah chuan ka in luah chu an bauh ngeiin ka hre bawk si. An thawm atang leh an bauh dan atang chuan ka in lam hawi ngei a bauh an ni. Ka sana kan bia dar 12 leh minute sarih chiah a ri ta. Ka kawngka chu ri ta thuai mai a, Lalpa leh eng thil nge thleng ta le? Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin khum atang chuan ka tho chhuak ta a. Ka khur der der a, mahse ka luhlulna chuan min tur na ngang mai si. Hreh chung chung chuan kawngka lam chu ka pan a, keimah leh keimah chu hlau lo turin ka infuih sauh sauh a. A tul chuan ka thih chilh mai ang ka ti rilru a. Mi sawi ka hriat thin chu ramhuai thla hrang kan tawn reng reng hian kan hlau emaw hlau lo emaw hlauh loh lui der tlat tur tih hi a ni. Kan hlauh loh na nana chuan engtin vak min ti thei lo tih hi ka hriat chhun a nia. Chuvang chuan hlauh loh tum chu ka zir a ngai a ni. Room kawngka chu ka hawng thut a, ka hawi kual nghal a. Hlau ru ve viau mah ila ka hawk dak viau lawi si. Ka hlauh ber hi ka zawng ni berin ka hria. Ka beisei ang chuan eng thil mah ka hmu hauh lo. Min lo then khum thu ka rin teh reng nen engmah ka hmu leh chuang lo. Chutah tak chuan hetih lai tak hian Hamlet-a thawnthu ka hre chhuak uai mai a. In mit ni lo, in hnarin in la hmu dawn nia tih lai te kha ka thinlungah a rawn lang a. Ka nula phurh rim kha ka hre chhuak uai uai mai nia. A rim kha ka inchhungah chuan a nam tlat a tin ni. Ka bag a chemte ka pai ka hre chhuak thut a, ka zuk la a. Chemte chu ka hum ran a, tlem chuan ka thla muang ve ta deuh a. Mahse muang rei hauh lo mai. Thli rawn tho vuk vuk a, ui lah chuan la bauh chuah chuah bawk a. Vawi leh khatah ka mut pindan lam tukverh chu a rawn invawrh a rawn invawrh leh thuai mai. Ka phu deuh zawk nghe nghe a, ka phu ve mai mai ngai lo sin mawle, eng ti zia nge ni le? Eng thil teh hrep nge ka chungah hian thleng ni? Pindan tukverh kha tha em em khan ka kalh thlap khan ka hria a, a mak tih mai loh chu ngaihdan pawh ka nei thei ta hauh lo. Hreh deuh si, hlau anga lang duh miah si lo chuan ka pindan lam chu ka pan ta a. Room kawngka ka hawng chiah chu thawk leh khatah current a rawn thim ta hmak mai. Ka fitness bun khing chu ka kalsan a, zawng hmu leh turin ka dap hman tawh ngang rih lo a ni. Ka khum zawn tukverh chu a inkhawng ri dat dat mai bawk si. Khuma thingthi chung chuan ka kalh tha te te a. Ka khum atang chuan bati zawng tura ka tho chiah chu Ka ke sa leh ta zawk mai, ka khai rang hle. Beng thleng dawnin bawp kan khai lo chauh a ni. Cigarette la nung kha ka lo rap a ni. A na duh ang reng hle mai, ka thin a rim tan ta hle mai a. Ka lighter chu ka talh a, khuma ka chemte dah chu ka la nghal a. Chhuat thingphelah chuan ka vit bur a, a fawngah ka vuan a. Ka thlan fim chuan min bual zawih zawih mai a, ka tho nalh a, ka thinrim lutuk chu tihian ka ang chhuak ta a. Tungai nih, engvang, engvanga min tibuai ngei nih, ka hlau miah lo che. Kha chen ka phur tawh che a, min hahdam tir tawh ta che. Pui ngai nih chuan tha deuhin sawi ta che, ka hlau miah lo che nia. Ring fe chuan ka ti a, ka sawi zawh rual chuan ka hahdam ta deuh huai mai hian ka hria. Ka thin tawh lutuk pawh chu a zia tan ta a, inchhung chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai. A reh dan em em lah chu ngaihthat lohna tham ni hialin ka hria. Lighter chu ka talh a, choka lamah chuan bati ka zawng ta a. Ka hmu mai lo leh ta nghal a, ka zawng rei phian mai. Chhurah chuanin bati bung ka hmu ta a, lighter lah chu a sa duh phian si a, ka thi dawn a, a chhit hleih theih tlat loh leh nghal. A alh a alh pharh pharh a, a ri deuh a ri deuh phet phet a thi leh zel mai a. A va mang a va mang an thlak duh tak em. Mahse ka tum tlawk tlawk hnu chuan ka chhi thei ta hram a. Khumah chuan ka thu a, bati chu chhuatah ka dah thung a. Ka chunga thil lo thlen dan chu ka chhut nauh nauh a. Mahni lo mah thinlung nat nak lai a, hetiang boruak kan hmachhawn hi ka thin a rim em a ni. Ka mumang thleng thlengin min luh chilh a. Cigarette ka zuk ni miah lo bung chu ka en vang vang a, tukverh ka kal that chu ka en leh ngat a. Ka tho va, ka kawngka leh tukverh zawng zawng ka en fel leh vek a, khumah chuan ka mu ta a. Ka hun tawn hrehawm tak chu ka ngaihtuah kir a, mut chhuak chuan min rawn tuam tan leh ta. Chemte ka bula dah chung chuan ka mit chu ka chhing ta a, ka mumangah chuan ka hmeichhe phurh chu hmuh tawh loh hram ka duh tak zet a ni. Mahse mumang lamah hi zawng kan lo thu lo em a ni. Tlang thengthaw nuam takah hian ka lo awm ringawt mai a, kan hawi kual thin a. Ka kal tawhna hnu ngai chu ni si a, mahse khawi tlang nge nih reng ka hre thei tlat lo. Chutia ka hawi kual lai chuan hmeichhe mang au thawm ka hre ta a. Tanpui ngai tih ka hria a, mahse thil buaithlak deuh a awm ta tlat mai. Hmun hnih atangin tanpui dilna aw chu a lo chhuak tlat si. Ka hnung lam ka hawi a, hmeichhe pakhat khamah lo tla tep tih ka hmu a, hma lam ka hawi leh a, kham pangah chauh hmel takin hmeichhe pakhat hi lo in uai tang ve hram hram bawk si. A tu zawk hi nge ka chhan hmasak zawk ang? Ka rilru a va buai duh tehlul ve. Kei lah a lai takah ka ding tlat mai bawk si. Chutih lai tak chuan bike a ka phurh ngei mai kha ka hmaah a lo ding ta chat mai a. Tirilah min ṭham leh ṭan ta tlat. Hnung lam ka hawi a, a lo ding leh hman nia. Ka che ka che ṭha thei ta reng reng lo. Chu nu, chu nula ka phurh tir aṭanga a thawmhnaw ang chiah lo la inbel a. Ka rin aiin a hmel chu fel fai a, ti hian a rawn tawng chhuak ta a. Min pui hma loh chuan i chhan thei lo ve ve ang, min pui phawt rawh, a rawn ti a. A aw chu lungngaihna thuk tak pai ni ngeiin a hriat theih a, a tap tep tih pawh a hriat theih. Thlung lu hai mawp mai. Kan ngaihtuah thin a, a hmel atang chuan pui a ngai tih ka hria, mahse tanna tur ka hre lo. Engtin nge ka pui ang che tih ka tum a, ka lo sawi chhuak thei ta reng reng lo mai a. Chutih lai chuan thil ri dawt dawt ka hre ta a, ka hawi ruai a, chu nu chuan min hlat tial tial a, ka harh chhuak ta hlawl mai. Ekhai, ka mu mang bawk a lo ni maw? Ka kawngka chu tu emaw hian a rawn kik dawt dawt a lo ni. Ka rawn hawng dawn ka ti a, ka tho chhuak ta a. Kei ka mu chu ka lo hu leh vek chu niin mu mangah leh zel chu nu rawn inrawlh sek chu ka thin a rim tawh hle a. Mahse tih vak ngaihna ka hria a ni bik chuang lo. Mahse mu mangah hian duh duh vei zawng zawng hi a hmuh theih ngawt bawk si lo va. Kawngka chu ka va hawng ta a, innei tupa a lo ni a. Hruai, engtin nge i lo haw a? Ka zing tho khan i bike ka hmu a, ka vawi hnih rawn kalna a ni tawh tih pah chuan a rawn lut a. Muangchang chuan nizan khan ka rawn thleng a, ka rawn tlai ta deuh a, ka rawn lut ta lo mai. Lo thu rawh, thingpui te kan lum ang e, ka lo ti ve luam a. Neitupa chu hawi kual ruai hawi kual ruai ruai a, a hnar chu phit deuh dawt dawt a. Nula rim kha hre ve ni chiang mai, kei pawn ka hre tlat a ni. I tui a hlui awm em mai taka, tui zemah tui tam kha aw, pipe ve mai rawh aw a la ti zui a. Chumi hnuah chuan an hawi kual leh rui rui a, min rawn en pah chuan engtizia chu chen chen zuk cham ngei ni a, Bawi hian phone che tum thin a, i awm lo ziah leh nghal a, a ti nang nang a. Inthlahrun a la duh ngei mai. Room ah ka lut leh a, toothbrush ka la chhuak a, ka ha ka nawt dawn a, tui dehna lam kan pan a, bucket ah chuan le tui a hlui ni miah lo, a thar chu a lo awm tlat mai nia, a va mak ngai ve le. Ka tawlh hnung dawr a, ka inleng pa chuan mak min tih hmel hle a, zan lamah tui ka khai ka hre der si lo. Thil mak hlir ka hmachhawn a ni. Eng thil nge ka chungah thleng zel ang le? Inneitu pa chauh hi mak ti ni lo, kei pawh hian mak ka ti ve tho. Tin chu mai piah chuan ka inluah hi a ni deuh churh mai a, eng thlarau mawni hian min chenchilh ngei niin a lang. Thingpui chu ka chhuang ta a, ka chhuan zawh chuan ka hmai ka phih a, inhru fai tur chuan room lam ka pansan ta a. Darthlalangah chuan kan in en a, ka hnungah chuan thil phe zuih hi ka hmu hman tlat, ngaihthat lohna tur hlir a ni. Mahse zan ang a ni lova, hlauh chu a zia hrim hrim. Room atang chuan ka chhuak a, thingpui pawh chu a lo so tawh a. Chini tlem ka lo la nei a, bawnghnute erawh ka nei lo thung a. A sen thlum chuan thingpui chu ka siam a. Inneitupa chu ka pe a, Hruaia, i in hi eng emaw rim a nam? Sawi mai tur pawh ka hre chiah chuang lo va. I awm lohna rei vang a niang tiraw? a rawn ti chhuak phawng mai a. Chutiang pawh ka lo hre lem lo sin, kan ti ve takna ka thusawi chu kei pawh hian ka awih chiah lo. Min rawn en chiang leh zual a, I va chir ve, i zuk hah hle nih dawn hi. Ka rawn kai tho ngawt leh nghal che a, tuk thuan rawn ei chho ang che aw. Sawma te unau school an kai ngai a, chaw kan ei hma dawn nia, a ti ban char a. Hetiang kawngah hian i neitupa, hetiang kawngah hian in neitupa hi a beng var riau zel a. I khai aw, ka lo inbawl ve mai ang chu ka lo ti sin. Kan ti ve tak na a, E, i bike ka hmuh khan kan chhum kep daih tawh zawk che sin, a ti a. Tuidena chuan thingpui no ruak chu rawn dah a, a hnar a len leh vut vut a. Chhuah pah chuan rawn chho har lo la aw, naupang ho pawn an ngai che a, an sawi reng che ania, a ti chhuak a. A ti a, pawnah chuan a chhuak ta a. Awle kan ti ve tak nak a tawng pawh chu ngaithla pawn ka hre tawh chuang lem lo va. Pindan lamah chuan kan lut thla leh te te a, meizial kan zu a. Eng thil in nge min mawlh ni? Ka khum hnuai chu ka en chak tlat pek a. Dik lo leh awm lo ti chung chungin ka khum hnuai chu kan bih leh ta hram a. A lo mak thei ngei mai thil hi. Ka khum hnuaiah chuan leivung hi lo awm tlat mai nia. En chin chakna chuan ka khat nghal a, eng thil nge lo thleng leh dawn le tih chu ka rilru a awm a ni. Kan zawng leh zel dawn nia.